Chibai ule kei hi upa Lalzarliana Ralte Thenzawl bial thalai hnuaia Media and Documentation Sub Committee member ka ni. Vawiin hi January 26 a ni a, Thenzawl Kohhran biakinah kan awm a, Thenzawl bial hmeichhia Golden Jubilee vawiinniah kan lawm a, chawhma lam dar vuakna hun te leh lungphun hawnna te kan neih hnuah inkhawmna te kan nei a, tunah hian inkhawm kan bang tawh a. Ruai kan ṭheh dawn a, chumi hma chuan Jubilee chungchangah kan hruaitute leh mi hrang hrang te kawmkualna ka rawn nei dawn a ni. Hei ka bulah hian Central hmeichhe hruaitute an ding a, Jubilee Thenzawl hmeichhia Golden Jubilee chibei bukna thu tawi te te in an sawi ang a, chumi hmain kan an hming leh nihna te kan sawi ang a ka bula mi hi Pial Thansangi Central hmeichhia treasurer a ni a tuikual kohhran a lawi a ni a dawt leh mi hi Pi H Laltlanthangi a ni a Central hmeichhia chairman niin Republic I_T_I kohhran ah a lawi a a dawt leh mi hi Pi Lalhlupuii niin. Central hmeichhia General Secretary a ni a, Headquarters kohhran a lawi niin Sir Berami saw Pi Vanaldiki a ni a, Central hmeichhia Assistant Secretary niin Headquarter kohhranah a lawi bawk a, Jubilee chi beibukna thu tawi te te in han sawi sela a tha awm e, an ngaihmawh zawng te pawh leng tur a ngai la. Hetianga Jubilee kum 50 lai mai Thenzawl bial hmeichhia ten lawm thei tura Pathian kaihhruaina dawnga an awm hi a ropui ka ti a, ka lawmpui tak zet zet a, an kal leh na zel tura duhsakna ka hlan e. Hmasaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin Thenzawl bial hmeichhia Golden Jubilee Kohhran member zawng zawng te duhsakna chibai ka buk chauh a, in kal leh zelna tur atanah hian tisa leh thlarau malsawmna dawnga he Golden Jubilee hian rah chhuah duhawm tak rah a inngaihdam tawnna leh remthu te lenga. Kohhran ho tan malsawmna lo ni zel turin duhsakna Central hmeichhia hmingin ka lan a che u. Hmasain Thenzawl bial hmeichhia te Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Pathian khawngaihna avanga harsatna hrang hrang karah Golden Jubilee lawm thei a, vawiinni hun kan hmang thei hi Pathian hnenah lawmthu awm sela, in kal leh zelna tura Krista leh Kohhran tan thahnem ngai taka rawngbâwl zel turin duhsakna ka hlan a che u. Pi Vanlalthiki hi kan lo sawi leh lawk duh chu Thenzawl hmeichhia, Thenzawl bial hmeichhia a din tirh a, hruaitu hmasa ber te zinga mi kha a ni tih kha kan sawi lang leh lawk a nih chu. Thenzawl bial hmeichhia kum 50 na thleng thei tura hruaitu hmasa te thawhrimna te an inpekna zawng zawngah lawmthu kan sawi a, Kohhran ho te thang zel tura tisa leh thlarauah Krista taksa siam puitlinna kawnga thawk a pen zel turin Lal Isua Krista hmingin mal ka sawm e, ka lawm e. Tualupa RL Valal Chhuantling a niin Thenzawl hmeichhia Golden Jubilee Organising Committee Secretary a ni a, a ngaihmawh zawng tura tih chuan hma lak dan te pawh han sawi se tha awm e. Umm ka lawm e. Ni hei bial hmeichhia Golden Jubilee lawm tur hian thei ang tawk chuan hma kan la ve a tichuan a bikin bial hmeichhia member ten fak awm ka tia hemi Jubilee lawm tur hian tha leh zung nasa takin an seng a a then phei chu dam loh phah hial hial khawp ten inhlawhna lamah hna te an tawh a tiang chuan nilengin hna rum tak tak te tin ni sen sa hnuaiah mangkhawh ten chutiang chuan hah takin he Jubilee lawm tur hian an inbuatsaih a vawinia a lawmna hun tluang tak kan thleng thei hi lawmawm ka ti hle a ni. Ka bula mi hi Upa Lalremliana a ni a, Assembly ah hian Vice Chairman a nih mai bakah Central Hmeichhia Advisor niin Golden Jubilee lawmna. Hmang turin vawinia a hmel kan hmu a, Jubilee chi bei bukna te mi an sawi sak sela, chu bak a tul a tih te pawh kha leng tur a ngai la a tha awm e. Ya hei Thenzawl bial hmeichhia Golden Jubilee hmang turin kan lo kal thei a, a lawm khawp mai a, Jubilee hmangtu zawng zawng te Lal Isua hmingin chibai kan buk a. Tin, heng Jubilee thleng theia Kohhran hote Pathianin min hruai hi Pathian thil tih theihna liau liau a nia, a mihring theihna amaw, mihring chakna amaw chhuan tur kan nei lo niin ka hria a. Tichuan Kohhran ram chanchin te chu sawi ngai lovin kan hria a, chung ruam thuk tak tak karah te harsatna kawng hrang hrang pal tlanga vawiin hun kan thleng leh Pathianin Heng hun ropui tak mai member pawh tam zawk leh tin Pathian malsawmna leh thil tam tak a biakin zawng te leh a member zawng te a Kohhranin hetiang hun ropui kan tawng hi lawmawm ka ti a, Thenzawl bial hmeichhia an chungah lawmthu ka sawi a, an thawhrimna te ka fak a, Lalpan vengin malsawm zel se tih hi vawiinah hian kan hlan a ni. Ka lawm e. Hei ka bulah hian kan hruaitu pawimawh tak tak te pathum an awm a sir ber hi bialtu pastor reverend V K Thangzasiama a ni a a lai mi hi upa a R Valalsawma a ni a bialpui lamah kan chairman a ni mai piah lamah a thlengtu kohhranah Golden Jubilee Organising Committee chairman a ni bawk a a dawr lai mi hei hi upa Silal Awia a ni a, Bialpui lamah Vice Chairman a nih bakah Bial Hmeichhia Golden Jubilee Organising Committee ah Chairman a ni bawk a, tah chuan Jubilee chi bei bukna thu te lah te leh ngaih pawimawh zawng thu tawi han sawi theuh se la. Hei Isua Krista kohhran hmeichhia Thenzawl bial Golden Jubilee kan thleng thei hi lawmawm hle in kan hria a kohhran a din tan tirh atangin harsatna neuh neuh te kohhran pawhin a tawk a chutiang karah hruaitu te tlan chhe lovin Isua hming tan tlatin harsatna tam tak karah kohhran te kaihruai chho zelin tun hun kum sawmnga kan chuang kai thei ta mai hi a bul berah chuan Pathian vang a ni a chutih rual chuan hruaitu te inpekna leh hruaitu ten Isua hming zahpui lova huaisen taka an tan ngamna rah a ni a tih loh theih loh a ni chuan hei vawiinah Isua Krista kohhran hmeichhe Golden Jubilee kan la awm hi ropui ka ti hle a a bik takin hei kei bialtu pastor ka nihna angin Isua Krista kohhran Thenzawl bial ka awm chhung hian Golden Jubilee hi tum hnih kan lawmna a ni tawh a bialpui kan lawm a. Chuan hmeichhia a ni leh a tiang chuan ka term chhung ringawt pawh hian jubilee hi ih thalai nen phei chuan tum thum a niang chu kan lawm tawh a ni van nei pawh ka inti hle a chuan Isua Krista kohhran hmeichhia te pawh hi kum sawmnga ral kan kai meuh chuan hmasawnna rahbi pawimawh tak tak kan rap chho in ka hria a bial chhungah hmasawn hmuh tur tam tak a awm a. Missionary te chawm theihin tun thleng in a kohhran ah te theih tawp chhuah in hmeichhia te hi hma an la chho mek zel a ni tih kan hmuh in ropui ka ti a ah golden jubilee chibai ka buk a lawmpuina ka hlan bawk a ni a zawng kha ni mai rawh se. Aw Thenzawl bial kohhran hmeichhia te kum sawmngana lo thlengah hian. Thenzawl Kohhran Organising Committee hmingin chibai ka buk a, he hun hlim taka hmang thei tur atanah hian duhsakna ka hlan a, tin hun lo la kal leh zel tura bik takin Thenzawl bial hmeichhia te an kal zelna turah hian duhsakna ka hlan a, hun tlem te kan la nei a, kan hun. Tlem te kan la hman tur te hlim taka Pathian hruaina kan hman theihna turin hmangtu zawng zawng te duhsakna ka hlan e. Thenzawl bial Kohhran hmeichhia Golden Jubilee hmangtu zawng zawng te inzavaia chungah hmasain lawmthu kan sawi a, tichuan hei. A bik takin Thenzawl Kohhran te, Thenzawl bial hmeichhia Golden Jubilee lawmna tura an inbuatsaihna te a thain a lawmawm hle in kan hria a, chuvang chuan Jubilee pawh hlim takin kan hmang thei ni te pawhin kan hria a, chu mai bakah Organizing Committee hnuaia committee hrang hrang te an chanvo te hneh takin an thawk a, chung avang te pawh chuan a hlawhtling niin kan hria a, tichuan khang chanvo hrang hrang neitu te leh vawinia a chhimtu zawng zawng te hnenah lawmthu kan sawi ni sela, tichuan kan hun la hman leh zel turah te pawh thlarau lam boruak thar nen hlim leh lawm taka hmang zel turin duhsakna ka hlan a che u. Ka bula mi hi Tulupa Lalrohlua Hrahsel a ni a, a thlengtu lam a nia, a nihna te han sawi sela chuan ngaih pawimawh zawng te sawi nghal bawk si tha awm e. Umm a lawmawm e, hei Thenzawl Kohhran ah hianin eh Organizing Committee and Secretary in ka awm a, tichuan hei inkhawmpui kan dawnna tur atan hianin ah theihtawpin ka lo inbuatsaih a. Ah kan kohhran a tual chhung kohhran hrim hrim pawh kan tan rualna te a ropui a tin kan tan rualna te pawh thain kan hria a tin chutih rual chuanin hei bial chhunga kohhran hrang hrang te pawn ah min tawiawm thain kawng engkimah a pui kan ngaihna ka pui kan ngaihna laiah te pawh min pui tha viau a tin bial hmeichhia te leh a helai kan thawh ho na hrim hrim kohhran chhung pawh a thain kan hria a lo awm hle in kan hria a tin heti laia lo kal zawng zawng te. Inkhawmpui lo hmangtute leh Jubilee lawm tura lo kal zawng zawng te hlim leh lawm taka kan hman a, kan lawm ang kha kan duh a, tichuan hei vawinia programme te an zo dawn a ni a, kan hun hman chinah pawh khan kan hlawhtling viau tawhin kan hria a, engkimah Pathian chungah kan lawm em em a ni. Tawlupa Abraham Hmuakliana a ni a, Golden Jubilee Organising Committee ah hian Treasurer a ni a. Vawiin erawh chu fatuna lamah an buai ve thung a, inkhawm lovin tian a dress te pawh fatu dress a nia. Ruai kan hreh tur chungchangah hian kan hriat tur tul a tih te han sawi teh se. Aw hei ar hi pum 12 kan ei turin kan siam a kg erawh chu kan siam lo va eh vawksa bikah hianin kg 70 kan siam a chuan eh. Hemi a bawlhlo neuh neuh velah hian sing khat dawn kan seng bawk a chung vel chu kan pawisa sen ral ang chi a nia pawisa lamah chuan chuanin hei ih thingpui bawlhlo vel inkhawm bahna eiah hian sing chuang kan seng bawk a chhang tluan khat kha cheng 95 in kan lei a artui pakhat kan dah tel zel a. Mahse tluan khatah hian panga kan chhan tir a mi pakhatin eh cheng 20 cheng 30 ei ral ang vel an ni a a mimal ang zawngin tin fatu pawh kan ko kim tha viau a kal lo mi eng emaw zat chu awm mahsela kan lungrual takin ke kan pen a ni. Fatu hi veng hrang hrang in ruat ve nge tiin kalpui dan. Aw veng hrang hrang kan ruat a Kanan veng atangin pahnih Salem veng atangin pahnih Lungrang veng atangin 14 eh Thenzawl atangin pariat vel niin ka hria chiah ka hrelo khalai chiah kha. A nih ruai hi eng sai kan nei dawn a pui berah khan. Vawksa kan ei dawn a ar a nia sangha a nia chu chu bai a ni leh mai. Hei ka bulah hian bial hmeichhia hruaitu lo ni tawh te kum lamah pawh upa tak tak te vawinia an hmel kan hmu a kan sawi lawk ang a ka bul ber ami hi Bilal Buki a ni a Thenzawl Venglai Kohhran a lawi a ni a bial hmeichhia hian chairman te leh vice chairman te a lo intawh a a dawttu hi upa Lalhmingmawi a ni a ani phei chu mi tam zawk hriat dan chuan tirhkoh Lalhmingmawi tih kha a ni a ani pawh hi bial hmeichhe chairman te leh vice chairman te lo chelh tawh a ni a a dawt leh hi pi Lalhlui a ni a Thenzawl Venglai kohhran a lawi a ni a bial hmeichhia assistant secretary lo ni tawh a ni a a sir ber ami hi pi Larmawi a ni a. Lai Thenzawl Kohhran a lawi hi a ni a chairman ah hian term thum lai a lo chelh tawh a vice chairman ah phei chuan term li a lo chelh tawh bawk a kan hruai duhlun ber te zing ami an ni a vawinia golden jubilee lawm turin an lo kal a jubilee chibai bukna thu emaw an lawm thu emaw tawi te te in han sawi diat diat se tha awm e a sir be tain aw tawi te te khan mai lawm thu emaw. Vawinia Pathian ruaina zarah Isua Krista kohhran ho te kum sawmnga kan lo tling thei kohhran hmeichhia ten kum sawmnga kan lo tling thei hi a lawmawm ka ti a ka lawina pawh ni loin heti laia min rawn sawm hi a ropui ka ti a ka lawm tak meuh meuh a chu chu ka rawn sawi duh ni e. Le keipawh ka lawm a pian hun lo apiang ang maiin tlai khaw hnuah Thenzawl bialah ka awm ve a a hmingin hruaitute mipuite duhsaknain hun eng emaw ti chen ka chelh a vawiin ni ah chu ka thawhrim ve na tlem te chu min hriatsak a kohhran hmeichhia ten hetiang ang chawimawina min hlan te hi ka lawm em em a Pathian leh kohhran ho hnenah lawmthu ka sawi a tin heng jubilee kum te ah thleng thei tura min hruaitu kan Pathian hnenah pawh hian ka lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Kei pawh ka lawm tak meuh a, heng jubilee thleng thei tura kan nunna min thawhsei sak tu Pathian hnenah lawmthu ka sawi a, tin he hun ropui takah keini hnathawh tlem te rawn char lang a, tun huna citation nen a ropui taka chawimawina min han hlan te hi ka lawm em em a, vawiin nei hian lawmthu hlirin a khatin ka inhria ka lawm tak meuh a ni. Pitlan Zuali a ni a ka bula mi hi Thenzawl bial hmeichhia din tirh khan sangha zukua sawmsarih paruk ah khan financial secretary a ni nghal a chuan nula tlan Zuali tih kha la ni a heti laiin kum zat vel nge nei i rin le. Kum sawmhnih vel bawr a niang. Kum sawmhnih. Ka la naupang khawp mai. Kum sawmhnih vel a nia nula vanglai chho tan dawn chauh a nia ngati nge hmeichhe lamah hruaitu ni daih na chhan ang khan thalai a ni lo tihna a mi? Thalaia kan inrawlh hma hian nu ho lamah kan kal daih a keini thian dun chu. Pi dik i nen? Aw. Aw. Chuan. Tunah Golden Jubilee kan lo thleng ta a, lunglen tur tam tak pawh i nei ka ring a, i lunglen thu emaw chi bei buk a ni emaw tawi teh tal pawhin han sawi ve hrim hrim teh vawiin hun kan hman a lawm awm si a. E lunglen thlak ka ti lutuk a, hruaitu ni hmasa kan nihpui te erawh chu hei tunah hian kan ih khami OB pui tak te kha chu chatuan ram min pan zawh san tawh a. Ih a hnu leh a mi te ang te pawh kha hei nihpui te chu tam tam tak an la awm tho a a tir a val a kan nihpui te erawh chu ih u diki nen chiah hian kan la dam a ni berin ka hria chuan committee members te chu pi vanmawi te ang te pawh tunah hian helai hmun rawn thleng thei lovin an awm a chung te ang te pawh chu committee member hi chu an la awm deuh thluah a ni ah. A lunglen thlak ka ti lutuk tun hun hi a ropui ka ti bawk a hetiang hun ka thleng thei hi ka lawm lutuk a ni. Hei pawh kan lawm e. Bula mi hi Pirang hming lian i ni a Thenzawl bial hmeichhe u bi ah ni rei ber kum 25 a ni a chu mai piah lamah bial hmeichhe chairman leh bial hmeichhe secretary ni rei ber nihna kha a chelh lai a nia vawi jubilee lo thlen hian thu tawi te chi vei buk na thu emaw lunglen thu emaw kha an sawi ve se a tha awm e a. Awle hei vawiin ni ah hianin Thenzawl bial hmeichhia ten golden jubilee te hmang thleng theiin kan han awm a a ropui ka ti em em mai a vawiin ni ah a mimal tak ang pawhin keimah pawh hianin eh ka hmang thleng thei hi a ropui ka ti a ka lawm em em a ni tichuan vawiin ni ah he jubilee hmangtu zawng zawng te duhsakna ka hlan a hei eh tisa lam ruai te kan hreh dawn a heng te pawh tlai leh puar taka ei turin duhsakna ka hlan a ni.